wen yang chu blind data kalin ami pa hmu chuan anin hmu voi khatna tangin azwamin angam sar sar hle a kut po hlei viawin wen yang ngai theilo chuan kalmai tum chu la chel betin wen yan chu alu hai zuin amit hmu chu a pherwaya chu pa chuan in tura dam doi chu alo tel ru lo ni wen yan chu hotel a shwain adu lo chung chu khoi lui tuma ma se nan cheng miswalin an na awanga tlan cheve mek chuan wen yan te omna ruma chuan ron tlan lutin birup na na manga wen yan po chuan a chan puina alo dil ngal thwai bok nan cheng po chuan chu pa chu pai chuak ngalin wen yang chu adam doin a ne ema wang chuan nang cheng hne na chuan puina dilin a in sum thailo hle to nan cheng po chuan in chhir su ang che nula ti in alo chang let ve boka chumi zan chuan hunan mangdun ta bok a har le meu chuan ama chawlo om to in akuta chuan zongbuna mu a hun man puipa tan yang ti in angai to ngal zat bok a phone banin damdo in lama changin ko la tonga anu damdo in pe ka ngai to thu an ron shila huna tlai zel ti in pevat turin an ron ti bok a unau nu wen zin bula tlan ngalin kongka hong turin aw ngal mol mola blind data po i ai kakal to a tinge kanu bil ila pek lo ti in a aw lang langa ma se wen zin lo chuak chuan ron beng thlu chorin Mr. Lin kha iti thin rim hle a engtin nge hlorun lakila tum ngama alo ti khum inu thi chep to le kapa in chen na po arei to miron ti boy to reng reng su tia aw zu yin wen yang bung rwa aron the chuak nga zat nan cheng zung bun wen yang in akol kha mu fu in wen zin chuan yan phal lo chung lak sakin kongka chu akhar nan dai wen yang chu rwa sur hnoya ni kho shelo atlu in nan cheng chuan alo mu ve reng boka a ina shwai ho in khuma amutira nan cheng chuan apu bia in nei lam alangai to lo thu soi ma se apu chuan a me che than sak chu adu song takani wangin nan cheng hne na chuan nangpon i du ve nge yang ti in a shila phone an ti top nuwa chuan nan cheng assistant chuan in ne na card mu in wen yang apu en kol tu caregiver apu in anupuitan awal chu ahma amumek wen yang ani ti a she chhuaka wen yang a ron har chuan abula nan cheng loading ring chu tungia ni sot ngal vatin a omanuam chia law nan cheng chuan ani nei na kar chu mu ve in wen yang po chuan tinge kanin nei ringota ti in makati ve hle nan cheng chuan lung oi lo ti sha takin kapuri ru minan engchik ngei man ka shelau ti in apu ni na chu asoya wen yang chuan Mr. Go tu pa moi ni ti in nan cheng apu chu alo sheve maya nan cheng chuan apu hlim na sam saka du wang chawa wen yang nei rem ti ve ni ti chu a shil chuan wen yang chuan akuta lo se in remati big lo thu so yin chwa mai chu atuma nan cheng chuan inu damdo ina oma abili pe thailo ti ka shania ti in anu mulai video chu a mu a wen yang po chuan anu chu chan him sham turin alo ngen ve ngal wat a chan him saka ni chuan adu dan ang anga a om tur thu shilin nan cheng chuan medical check up ti turin a shwai tir ve thunga nan chengan a medical report ta mu nu chuan sum mu nan mi hau sa hau imut pui chi na mo ti in anu pui tan atlin lo thu chu shilin vo in ni chang chuan chia hlu ang ba ki ni lo ve ti in a kal sana nan cheng chu apu mu tur kalin wen yang in apu mu hil lai a boi pui chu awa mu a kai shang ngalin ana thote nom tak chu du tok tur shilin na an khum chia ma wen yang i ro chuan apu en kol tu ni tak tak thu shilin angai dan chu adik lo ti in a shila nan cheng chuan akonga ko in apu local chuan nan cheng hne na chuan wen yang chu thatak en kol turin a cha a nan cheng po chuan apu ma a chuan thatak a omin alo bu ve ngata apu chuan inin nei taboka ti hi chuan thamang takin kathi thei to do na ni hi ti ya soi chuan wen yang chuan pan hnai watin thi thu an soi ngai hlei nem ti in a shil ve wat boka apu chuan nan cheng hi chunga a thalo ani chuan kabula local watla thutluk na keiman kalo siam chin do nya ti in wen yang lam a chan tla thu chu a shela nan cheng po chuan lungai lo tur apu chu lo shil ve in wen yang chu thataka en kol tur thu chu a shil
nan cheng chuan kai shangin ana tho lai chu thok to lo tura shilin card pakhat a pe a wenyang chuan alak sak du lo thu shilin nan cheng chuan sum hu na na mi ho sa mu chin po ti to vek tura shilin ati top lo ani chuan anu en kol na man ati top sak tur thu chu a shila card chu wenyang ipte ya chuan da lu tin akal sana Wenzin chuan anin belai chu lo mu ve ringin nan cheng ka hnu chuan wenyang chu pan ve vatin akar chu alak saka wenyang chuan chu sak tumin azui ve zel bok Wenzin chuan dora kalin yan kart mang chuan thom hnu a lei cheu boka dora anom lai chuan mi pakhat lo kalin nan chengan Mrs Wen a mu du thu a shila ani pahni chu an hoirwa hle nan cheng mutur chuan Wenzin kalma sa zokin nan chengan Wenzin ngonga azung bun om mu chuan khazan kha ka in control thei bik lawa ti in ila sherengem ti in azota Wenzin po chuan lem chang ve nga thwain nan chengan ngai damadila adu apyang ti sak a in huam thu a soi chuan Wenzin chuan thil thleng palani kha ti in atana zan ma saberani thu chu alo soi ve nga zata nan cheng chuan kwa pa chuan mo phur na alak tur thu a shela wenyang chu an mani hnung chhon zongin akal ve ngal dokan an ke lai chuan wenyang in supa petur chu in ti buak palin nan cheng chuan yan kut chu damdoi hnoi sak wata Wenzin po chuan akut lo tin a lui ve in nan cheng hne na chuan damdoi hnoi sak ve turin a shila yan chuan hnoi sak ve tur a shilin na thok turin akal san ta dai nan cheng chuan en zui wangin Wenzin bok chuan an ina tu ma anom lo wangin heta karak ve thengem ti in adila nan cheng chuan I room kan ti fai ti range ti in akal san ve dai yan na thok lai chu Wenzin chuan bengin nan cheng hi thlem thlu gi tumem ni ti in anu pui hwal ani to thu chu a shila yan ni ro chuan du na pakhat ma anei lo thu shilin kal san mai tum chuan Wenzin chuan nan chenga mu wanga tluderin nan chengan aron mu ve chuan yan chu engthil ngei ti in ron hau ngal zat Wenzin in lem changa iti fai du lo ni chuan thatakin mishil mai ta che ti ya lo soi chuan yan ngai dan lo chuan a hmaya bengin an pahni chuan akal san ve mak nan cheng chuan zuin yan hne na chuan I thi kem ni ti in so ta yan chuan thik thei ka ni lo ka ni na ka sha lom ti lo chang le ve in ma se nan cheng in sum thei lo chuan varam tla fwala tem ti ra an thom chu Wenzin po chuan lo ngai thave rengin ti thei nei si lowin alunga oi lo hle Wenzin chuan video thonin anu bula thu a shil chuan yan chu rang takin damdo ina akal ngal wata avalu chuan anu chu oxygen hip tir le vatin kanu chunga hian thil engimo athlenga ni vai chuan ti in Wenzin nen chuan anin swala yan chuan nan cheng chu ka kal sanang ma se tu na chuan ni lo tia shilin Wenzin po chuan I thu soya iding het lo ani chuan inu hi kala that khopang ti in anni chu a chwa san zui ve ngal bok doctor lokalin surgery ti angai thu shilin anu ero chuan poisa an nei lo wanga surgery ati theilo tur thu chu alo shila yan chuan anu chu lungai lo tur a shilin poisa anei thu chu alo shil anu chuan khoi choi nge poisai nei tia zo chuan yan chuan pasala nei thu le imak pa in engkimati sakche alom ti in a shila anu chuan amak pa chu a mu ve du thu chu alo shil nga thwai in a ho chuan nan cheng chuan a lekha ken chu lo en sak watin anu in surgery ati na tur million khat chu in yami ti in a zota yan chuan I lo boy ve na tur om lo ti in a changa nan cheng chuan khuma nem tlupa chuan adu ati sak pho chuan anu surgery ti na tur chu a boy angai lawang te shilin yan chuan alo hnyal thei bik lawa ma se ngin du che ka nei ti le in anu bula amak pa anga kal turin a soma nan cheng po chuan alo hnyal lem lawa anu mutura an ru don chuan yan chuan thu om ze nei lo soi lo tur le pa ngai thei ang per om turin a shila anu mutura an lu hnu chuan nan cheng po chuan thata ka bia in apa ngai viawa a om da na wang chuan yan po chu alom hle ti a shiat
yan yani nu po chuan a chunga thil engemaw a thlen pal hlo chuan a fanu chu lo enkol thatura cha ve in nan cheng po chuan thataka a enkol tur thu chu a hril ve bawk zana yan yan kongkal lai chu mi pahni in lo hruai pengin khoyan tum tam maya rala tang chuan wen jin chuan camera nen lo en ve reng bokin yan yani na va mu chuan a puina dilin ma se wen jin thung chuan mi papahni te chu thu pe in an du du da na ti turin a hril ve dai thung yan yan du lawin ata vak vak lai chuan kar lai lo engin mi papahni po chu an tlan bo zui nga la nan cheng lo langin yan yan chu a hruai ho le ta wen jin chuan lo mu ve rengin a thin rim hle a fin fiana om thei tur chu a ti bo tir ngal bok yan yan chu dam do ina run harin a thin rim chuan wen jin hne na kal tumin nan cheng hne na chuan heng thil zong zong hi wen jin ti vekani ti ina shila ma se nan cheng chuan wen jin in hetyang thil a ti theilo wang ti in a oi chia lawe in beng dai tura shilin boina siam lo tura ati chuan yan yan chuan thin rim takin boina a ti in wen jin laka phuba alak ve ngei tur thu a shila ma se nan cheng chuan wen jin laka engma ti lo turin warning lo pe ve thung yan yanin wen jin ti nge ni ti fin fia na po a ti a shil chuan nan cheng chuan do soi lo itana chania ti in a assistant in lo ko na lama chuan a kal sana a assistant chuan eng fin fia na ma an mu lo thu chu lo shilin nan cheng chuan dot min shilani mo ti in yan yan chunga a thin rim hle wen jin nu le pa te lo kalin yan yan ne na chuan police kawa wanga ron hawin an thin chu a rim hle a apa in chung kwa vek kan ni hi i unau nu hi engtin nge police kuta i hlan thei zok ti ya zo chuan yan yan chuan chung kwa a ani khan midang roi yi min pong swal ti ratuma sin ti in thin rim takin alo soi ve pya pya pa a case file la le tura anu shunin a kai kal lai chuan nan cheng ron lut ve in yan yan chu khuma amutira yan yanin anu shunin anu soi chha dana sha chuan in sum thei lawin a benga anu shunin a beng let ve tur chu nan cheng chuan lo dang vatin yan yan thawang hawin anu shun chuan tunge ti shelawin a thin rim chuan lo haw ve ngal mol mola ma se a pasal chuan Mr. Guani thu lo shilin in beng dai turin a lo ti ve thwaya wen sin nu po chuan tunge ni ti a sha ta ka chuan a melan dan po adang lam chop chil viau an kal nu chuan yan yan chuan alama chana wanga lom thu soin nan cheng po chuan ka mei chheina keiti lo chuan an khoi tur che ani lo ti in lo shil ve bok ma se wen sin chuan nan cheng ron phone in a chan puina a ron dila nan cheng chuan yan yan shoka rekin wen sin khoi lo tur chen ka shil che ni lom ni police man ti ramo ti in wen sin a khoi le chuan hospital a changa anu a pe chwa tur thu shilin avo zui boka yan yan ni ro chuan engma a soi lo thunga yan yan mu hi la har le chuan a phone chang ngalin doctor chuan anu in ti hlum tuma abana zai thu shilin hospital kal nga turin a shila yan yan po man mo takin anu omna lampanin atlan ngal hlok hospital wa thlen chuan doctor chuan anu chu thisen a hlawna satwanga pe ka ngai thu shilin a thisen milpui pe thei tur zong thwai turin a shila apa chu anu nen an blood group in ang ti sha in apa in lama man mo takin nakal ngal thwai ma se apa in wa thlen chuan wen jin te nu fa thu soi sha in wen jin chuan yan yan nu chu thutlem te ka shilwang ringotin a inzai du anya tia lo shilin apa zin bodai wanga thisen apek theilo tur thu thleng chuan alo soya yan yan nu thi tur chu an lo mel hle phone call dongin anu thi thu an ron shil zui bok nen aril runa chu chhuata atlu noka wen sin te nu fa po chuan a thom sha in an ron en ngalwat wen sin chuan kai chuakin heta engei ron ti in thidai zok tur a du thu chu a soi ngal ton to na yan yan chuan abula chemte chula in wen sin tinat ve ngei tumin abeya guard lokalin yan yan chu aron man beta ma se yan yan chuan ka that ve don che tia in hom ru in aman bet tu pa ba na chuan a se saka wen sin apan le lai chuan atnunga changa ron vo pop popin yan yan chu chhuata a bok renga nan cheng ron lu chuan du tok ngal tur ron shilin wen sin po chuan a hliam chete chu
mẹ thì dâu bà in nan cheng nè na chuan a mu vata nan cheng chuan yan chu nai taka enin benzin thai du mo ti in tin lo turin ka shil che ni lom ni a ti chuan yan chuan a tha ngei tur thu alo la soi ve fana nan cheng chuan khongai na iwa nei lo ve ti in a kut chu ara sak ta shepa yan chuan na atingang mai yan chu damdo in khoma mule in nan cheng chuan a thut pui ran boka yan in thitur adu thu a soilai chuan ngai to chhuakin nurse bula kalin yan nu chanchina zota mase nurse chuan a thi to thu lo shilin a thi ti a sha chuan a assistant ne na chuan wenzin chu chui chang turin ative tabok yan in anu thana hun man lai chuan nan cheng local ve in mase yan ro chuan angai theilo hle phuba alak ngei tur thu soin in chena rot ngal boka nan cheng chuan thin rim takin kapu ka nei theinan che anu lui tu kha inilom ni tuna in cheni du le sia mo ti in wenzin engma ti swalo chu mo pu to lo tur shilin kuthak to lo turin ati boka yan thin rim le tok chu lo nui ringotin nan cheng kalbo nu chuan anu phuba alak sak ngei tur thu in a in fui sau sawa a khu zong chuan thisen khu chhuakin ni kho shelowin atlu zui ngal nan cheng chu damdo ina omin wenzin a rai thu an shila wenzin tanu fa chuan wenzin rai tak sia chuan ti in anu pui yan chu chen tur lo shil ve in nan cheng ro chuan tuna chuan ri lowe ti in chwa san dai yan po chu damdo in changa an ho nuwa nan cheng chuan company party na kalan ngai thu lo shilin yan ro chuan nya viawa mase nan cheng chuan kan nupui ila ni ri a ka thu nya lo mai ro ti in nor vet lata party na chuan kalin nan cheng phone mang tura aka shan lok lan chuan nan cheng anu chuan yan chu wain lo the chotin a fa patan nupui tla ka ni lo ti shilin wenzin cha chu amawatan apom thu shilin kutalo thla ka nan cheng local chuan anu wak na churon ti topin anu chuan wenzin in ifa pai me ka ti in yan chu ngai saklo turin a shila mase nan cheng chuan yan hi ka me chiania keiti lo chuan kuthak theina danin nei lo ti in yan chu a shwai shang dai wenzin chuan su yin nan cheng hne na apula zok turin a soma nan cheng chuan engtin ngei rai ti kha kanu in a sha thei ti ya zo chuan wenzin chuan midangka achanga a sha thole aman engma a shilo thu soin nan cheng ro chuan chik ching tak manga lem chang to lo turin alo shil ve nga zat yan chu tlude unokin nan cheng po chuan mon changin apan pheya yan chuan lom thu ka shil che chu be sei su ti in heng zong boin thlen tu chu nang mai ni ti in reilo te ya a thorun ha in ni kho shelawin om su ya nan cheng po chuan soi nok ka pom thau nga lin a kalpui ngal wat damdo ina chuan doctor chuan nawa pai thu lo shil ve in ma se doctor ka hnu chuan nan cheng chuan report mu pa chuan kan hun man dun kha thakhat liam ta chawlania tuna thlani mi ipayania ti in afa ani arin lowang chuan yan chu thin rim taka bia in tu fa ngei pai ti pa in a honga chuan a rek zui nga la yan chuan du da taka mi pa pui ngai lo thu chu shil ve in thu thang ho zong po chu dot vek ti a soin a taksa mi pati lom na ahman ngai lo thu chu a soi ve mula nan cheng chuan po chuak luin doctor bula ashwaya anau pai ti tatura ati chuan doctor chuan yan taksa chak tok lawa wanga ala theilo thu chu lo shilin yan po chuan adu lo thu chu alo soi ve boka ifa a ingai lo ani le in chinila ni mai lom ti lo rutin nan cheng chuan lekha phorin iba million som hi min pela kanin chendon ya alo ti ve le thung yan chuan tiang zat poisa khoi chang nge kan yang tia lo outlet ve chamin nan cheng chuan doctor ne na naw ti ta tura appointment siam turin a shil ve nga zat doctor chuan nan cheng chu afala mule in nawa ti tlak chuan paile chu thil thei ani lo mai thei ti in a shila nan cheng po chuan ani chuan pai tlang sela tia osam takalo shilin ma se phone man chuan yan bungra te chu da chhuak turin a shil nga zat yan ina hole chuan wenzin po lo om ve in a bungro anda chhuak chu shilin
an hma a in lan le to lo turin an shila yan chuan a to pa chuan min kal tir ve ta a lom om hle mai lo ti ve in anau te a chan him thei don wang chuan a ngai a tha suat wensin chuan chong kam ngai om takalo chong khum ve in yan do thei lo chuan swal mai atuma nan cheng ron in rol ve vatin wensin thlawang chu a ron haule ngal zat chuak wat tura shilin yanin helai hmuna hian ka om reng pe i ringa mi ti ya an khum ve in nan cheng chuan a hmaya alo be nga kalwat turina shile wensin nen lut nga lin yan ni ro a thin rim hle thung anom puinu po chuan i kalwat a thaso kang ti ya thatta kalo shil ve in yan thung chuan khoya nge ka kalang kanu thi nu khan hona tur tak nyal po ka nei to lawa ti in a in ngai to na sa le a nan cheng chuan yan kal tur chu ren en zui le in chel du mel vya ma se coding lowin alu san le ta zo ka rala changin wenzin pon lo thlir ve rengin a thin rim chu an so ve na sa le wenzin chuan anaute report chu nan cheng pe in anaute chu a that vek thu a shela nan cheng po chu hlim ti shat takin wenzin chu kal ma sa turin a shela a kal nu chuan a assistant bia in wenzin nau pai lai chu check chang turin a shil ve le nga zat yan po chuan a senior ni chin mu in tlero design lama loman pakhat na alo lak ve to na chu mangin a senior hnuaya chuan thok ve turin anin be fela nan cheng po chuan lo she ve in a assistant ne na chuan ngai ven reng tura shilin a po ti lungai a du lo wang chau ti a soin a assistant ne ro chuan a ril ru taka sei lo ti sha in an pui a ngai to hle ti alo she ve renga wenzin nau pai chung chang zot le in a assistant chuan rin hel tura mu lo thu lo shilin nan cheng ro chuan kha za na mi kha ani si chuan nga tinge amba anga ka ngai thei mya lo le ti in ngai to ve zat bok yan chuan a senior a kho mu in a kho chuan tlereu li lam na a kal ve turin a so mai yan po chuan o lo po ve bok yan na kal ve don ti sha in nan cheng po chuan kalatum lo chu a kal tur thu a soi le nga zat wenzin po chuan lo she ve in nan cheng bula a kal ve chu a dil nga zat nan cheng po chuan lo rem ti ve mai bok tlereu li lam na party ya chuan yan bel pa hlui nan cheng ka zen ni bok yu chen po kal ve in yan chetlavel chu angai ven hle a yan ama chawa a chut lai chuan kai shangin yan po chu alo chang ve na sa le senior a kho chu itan enge ni ti so tin mi pa ima mo ni te chuan kabula local zok mai ta che ti in a thlema yan ni ro chuan angai thei lo hle a maya ben sakin yu chen ni ro chuan anni chu andu dan danin imut pui theya engwangin nge ke ka ni wanga I thei lo bik ti in an khum ton to na nan cheng ron kal ve in yu chen ne na chuan in thar film zok mai ta che ti in a shila yu chen po chuan lung oi vak lo chungin a zom ve mai bok nan cheng po chuan e kho le yu chen te ti boi lo khan chan han la le deula I du apyang ka pe mai thei che a sin ti in a thlem ve le boka yan chuan in changin min no chua ka ni lom ni kanau te hi pom thei lo ani chuan in chenang ti in lo soi ve le bok nan cheng chuan poisai na yem ni ti angai om taka zot le in yan chuan katum me ka lom ti in engzat nge poisa ka hlo thei I lo endonia ti in a kal zui nga la action chana a chuan yan chi design chu ya chen le nan cheng chuan in chan chok sak sakin nan cheng chuan million som pahni ale yin yan po chuan makati hle yan chu apu ten antere olei tu chu VIP ang en tur an ti wangin boy pui zui nga turin an shila nan cheng bula omin nan cheng chuan a chilei chu yan ne na pe in nangma design nge hi in bel la ka du ti in a thlem zui le a yan ni ro chuan kolkal kani lo hi ti in lo nar ve thung nan chengan I VIP customer kani hi ti ya khoile atum chuan yan chuan lo nam kyangin nan cheng chuan ka mei chia ilani tho ti in yan chuan wenzin I nei reng ani lom ni ti lo chang ve le in atlan chwa san dai yan chuan 5 million pe in nan cheng ne na chuan in chen rot le in wenzin nei turin a shila nan cheng chuan du lo vyang ma se yan chuan million nga dang chu arang thei ang berin ka peli ang che ti in anau te nen ti boy to lo tur shilin akal sana nan cheng chuan punulin
a chuk tir le nu chuan naute kha kafa ni mai thei sin kafa ni kha timol mol pa in arwala ho turin asom le a yan ne ro chuan khongai na nei lo mihring ti in a kalsan le thung yan in entir tura kal chuan a doctor lo zo ka hmu a yan ring hlel chuan a doctor omna zo tin kal chhuah le atum chu dang betin an chiwa yan chu rei lo te ya mu hil suin a har le meu chuan nurse chuan in zai hlimani wanga chewak wak ri lo tura shilin yan ne ro anaute an ti tlak sak wang chuan anaute chunga enge thleng ti in a ril ru chu na in arak cham chama wen sin chu lo kalin nen cheng fa pai tu chu ama ani thu soin in chen va tura shilin akal sana yan ne ro che lawin a om reng thung nan cheng po chu doctor chuan yan fa pai chu afa nge ani ti shilin yan muturin pangpar ne nakal nga la lekha intara mu chuan yan in nawa ti talui muti in thin rim takin achana zota ma se yan chuan lo zot le zokin a hmaya abenga engtin nge ti thei zok nangma fa nge i titla a ti in chena rota in mule to ngai lo turin a ti zui ngal bok ma se nan cheng chuan apoi lo adang kan nei le theilom ti in abula omreng turin a shila yan chuan chuak tura lo shilin nan cheng po chuan a chhuat nuwa ril runa ti shat takin assistant ne na naw an ti tlak sak dan chu chui chang turin angen ngal bok yan chuan pumpui kan sarani ti a in she chuak le zel boka nan chengan she ve se adu thu doctor chu a shila nan cheng te ina kalin a cancer chungchang soilo chuan in chen boka rot le a nan chenge ro chuan abula om tura lo shilin idam chungin minru langche alo ti ve bok yan chuan kum khat ba ka nei to lo ti ngai to in a hnuwa a khu le chuan thi sen boka khu chuak le a yan doctor mutura akal le chuan doctor chuan surgery nei tura lo shilin damle na chance ala nei thu chu a shila ma se yan thong chuan kanu le kanau te kha kadam chan an ni a ma se tu na chuan an om lo ve to enge katan dam ve ringa chulna ti ina shila doctor chuan nan chengan angai tu em thu shilin nau te ti tlak chungchang po kha a chui chan tir ti in angai dan chuan wenzin ipon angai to zok che in adu tak zet che nangma hi ami du chu ini ti ina shil chuan yan chuan engtin nge ni theyang ti in aril ru chu aboi mel hle nan cheng chuan ei turun kengin yan chu ei ti ra angai to mel tak zet yan po chuan alo kwa ve mai bok nan chenga nu chu ina kalin yan na hmura chuan chuak ngal tura shilin afa pabula omring lo turin aron an khum ngal ton to na yan po chuan lo hlau du bik lowin lo ma chon ve in a chang let ve ta zeka anin biak na chu phone na changin nan cheng chuan lo she ve vekin anu ina sha chuan yan chu ku thlakin a beng zuya ma se nan cheng chuan top tura ron shilin aron lang ve nga zat nan cheng chuan engwangin nge ka mei chhe khoi ti in chuak ngal va tura shilin anu shon chu avin let ve ngal shep nan cheng chuan iti chale mai ti a shilin khatyang thila thlen le chwa me shilwa donia ti in yan chu a shila yan ne ro chuan a le pe ko om to lawang hun om to don lo alo ti ril ru ve bok min ngai zong em ni ti ya zo chuan nan cheng po chuan zep lawin angai zong tu zo ka ni thu chu alo shil ve mai bok nan cheng chuan wenzin le mi pa pakhat lo om dun lai chu kal chilin an pahnih chuan do pin wenzin ne ro in do soin an lo om dan po chu a phana sa hle a nan cheng chuan wenzin thil ti dan zong zong she chuak vek to in a chan pa po chu naw ti ka tu doctor kha ni ti a she to bok doctor pa chu ama nge yin pontir tumin a assistant chuan a do pa chu pa po chuan a hlo wanga in puang vekin wenzin ro in ala phana sa le anu anron kailu chuan nan cheng chuan chance foi khat ka pelyang che thudik in soilo chuan tia vok le in wenzin nu chuan afanu channan ama ti tir vekani thu chu soin nan cheng chuan labo turin a shel ngal wenzin chu damdo ina shwain anau pailai chu ama fa nge ni empty shat nan test nei tirin wenzin du lo chung chu an test tir ta thawa yan thil ei lai chu khu le in thi sen boka khu chuak le a nan cheng chuan ron mu ve in damdo ina shwaya tuma
mà se yan chuan a pum lam fel lo wang mai maya pu in a du lo thu chu a lo shil yan kal mai tum chu chel ding in nau te ti ta tu a sha thu le wen zin thil ti zong zong chu a sha chwa to thu chu a shila a kal tir mai don lo thu chu a soi tel bok mà se yan chuan i me chadu kha ani lom ni ti in a kal san dai nan cheng po chu chu nokin yan ka du na che hi la sha thiam lo chewem ni ti in a soi ve sup bok a assistant chuan wen zin nau pai lai chu a fa ni lo ti test result chu ron shilin nan cheng po chuan chu nu chu aba hwai sen ve ti in alo thin rim ve hle boka hotel a zan khat le khun man pui nu kha la zong zelin hotel CCTV record ta check tir chung chang chu a zot le ngal zat a assistant chuan tharuk liam ta a an record zong tu emo in a delete vek thu so in tu emo ti ani chiang ti in a shila nan cheng po chuan khaza na mi kha wen sin lo tak ti na ani mo alo ti ve bok nan cheng le yan apu mutura an kal chuan apu in an pahnia omdu na mu chuan a hlim hle a yan ne na chuan a ma a alo soi to bok a soin nan chengan a ti du da chuan a ne na soi wa turin alo shil le a apu birthday lum na huna chuan a kho po kha kal ve in nan chengi ro chuan alo ngai thei lo viau thung e kho in yan ne na engtika nge nai lo zom le don ti ya zo na po chu nan cheng chuan lo chan khalin chol amamo a na a thok to don lo ti in nel om fashion lo in lo changa zan je an kil ho na po chuan nan cheng chuan an pui ni ti sha tir tum takin an vai ma a chuan yan nen an mingin to sa siam nge a yan restroom a kal chuan yu chen lo om be rengin yan mai phi lai chuan an nunga changa kwa thuta yan po a phuna sa hle i tom lu tuk tlat ti ya khoi mai tum chu yan au fakin nan cheng po chu aron tlan lut vat ron tlo thlunga lin yu chen chuan an om dan chu yan wanga mo pu atuma yan po chuan alo hnyal ve nan cheng chuan kan pui hi ka ring zok ti in ram hla taka thon ula lo le to ngai lo turin ti in thu chu a pe a shwai chwa tir ta bok yan chuan lom thu shil ve in nan cheng chuan kan nu pui nia lom ti pa in a kwa a yan po chuan a om dan chu mak ti hle in ke hian ka du let ve to ti ne md ti in chen ka du lo le hial mai thei ti in ngai to chun zoma nan cheng po chuan in chen a du lo thu lo soi ve in yan nen rei tak chung hlim taka om du na du thu chu a shila ma se yan chuan anat na wangin a thei don lo ti sha in alo hnyal ve le thung yan chu thia khole in e kho lo om ve chuan dam do ina kala rota ma se yan chuan ngai lo ti tlatin kan sar ni thu chu a shil ve mai bok nan cheng chuan an chu dun chu ron mu thei lovin yan chu ron kai shang hal wat e kho po chuan an pui chu ngai sak deuh tur a shilin ran ani lo thu chu lo soin alo tong khum ve boka nan cheng po chuan lung oi lo takin yan chu a kai shang hal dai bok zana chuan nan cheng chuan do ti shat taka kwa in yan chu naute nei le a soi puya ma se yan chuan a fa pa ya do le to lo thu shilin engtika ma a pai le to lo wang ti a shila nan cheng po chuan a chan shelawin a thin rim le ti to yan chan dana wanga lung oi lo chuan nor luin ma se yan chuan hei hi min hmangai na lan tir dan chu emni ti a lo nuin ma se anui lai chu khu chun zom le in thi sen bok in a ron khu le a nan chen chuan doctor kan kawange ti in yan thi sen wang chuan a phi deuh ngal chunga yan ne ro chuan nga tinge hetei om le ti in a thi she chan ani don ti chu a she ve reng bok eko in yan mutura akal chuan nan cheng zokin kongka lo honin hole ngal turin a shila ma se eko chuan lo du bik lawin yan in min mu du thu asoya mulawin kalet lawang ti in le chu atum bik law nan cheng po chuan lung oi lo dewin alu tir ve sham na chung chang soya an chudun lai po chuan nan cheng chu an sira lung oi san lawin alo chu ve renga eko in yan nai deuh po chuan angai dan chu alo ni lo thei hle eko kal nu chuan nan cheng chuan chut nai ve ngalin eko chu angai nat lo thu shilin a soi sel nga nuwa no a yan po chuan thatta ka lo shil fe in alo she thiam ve hle wen sin chuan nan cheng chu na sat taka ngai dam tilin
a thal lo awang chuan lawm thu te a hrila mase nan cheng chuan thin rim na nen lo ma chhuanin thil pakhat ka zo tang che khaza na mi kha nangma ini tak takem ti ya zo le chuan wenzin po chuan ama ani thu chu alo la soi ve fana nan cheng ro chuan azungun orla chu lak sakin tuna chang chuan inzom na kan nei to lo ti ina thla zuya anin nya lai chu yan pon ron mu ve rengin a ron khu le chuan thisen bokalo chuak le nan cheng po chuan pan hnai vatin i tha em ti ina zot vata ma se yan chu ni ko she lawa om ngalin nan cheng chuan khuma amuti ra chol hadami moti in kalsan maya tum chu wenzin lo lut ve in wenzin chuan nan cheng ba na chelin unaw nu i thale vat mayang ti duai in nan cheng chu thla ho turin a ti ngal zat nan cheng po chu changdeu chung in a kal ve mai bok an kal nu chuan yan chuan phone mangin min lo shwai ro ti in phone chu ati to pa re lo te ya e kho lo langin yan chuan luggage ne lo nga ka nan cheng pon in a thlen ve le yan chu zongin a au nga chula doka na le khathon in sia ka mu chuan akal bo to ti sha in a boy tak zet yan zong turin a assistant chu thu chu a pe ngal zat bok yan chuan na chung changa nan cheng chu mule in nan cheng ro chuan angai thu shilin a rwala hove turin a som ngal zata ma se yan chuan du lowin ading cha chu thi aron khu le a ni kho she lowin a om zuye nan cheng chuan lo dom vatin ina shwai ho ngal doctor chuan kan survey mek ti shilin report a pe a nan cheng chuan she oma ti viau yan bula chuan thu in a chap fapa yan ron har po chuan engki mi shevek to a ti in ron zot nga zat nan cheng po chuan i chhale vek don ti in lo hnem ve bok doctor chaber ber ka rwayanga inu ang chuan ikal ve mya lawang ti ya soi chuan yan ni ro chuan card phorin i 5 million kha ti in chen chu ala rot shama hetiang huna po in chen chia mo ilangai twa ti ya zo chuan yan chuan kadam rei to don lawa mal taka om turin ka du lo che ti in a shil ve boka nan cheng thung chuan a hmangai zia thu chu alo shil ve thunga nan cheng chuan anin ton masak berzana zungbun kha pe in yan po chuan khaza na mi kha ani ti a she ve le che a nan cheng po chuan a sha chwa wat lo wangin ngai damalo dil ve bok yan po chuan chap chunga ko in a shil ma lo chana zota ril runa tak chungin engki matan chuan atlai to lutok ti a shilin a ril runa chuan a cha khom chiama operation nei turanor lutin nan cheng po chuan pona lo ngak renga an ran nor chwale chuan doctor po chuan an ti dam thei to lo thu shilin nan cheng po chuan yan chu alo cha khom chiama anuwa chuan room a om le in nan cheng chuan apple ai tur vel sakin yan po chuan ti hi chuan in chhirna tur ka nei to lo ve ti in thamwang taka a thi thei to tur thu chu a shila a thorun hale in nan cheng chu doctor ko turin atlan chhuak wata doctor in en la chuan nan cheng pon asira lo dingin she om lo ti ru ve le a yan chuan nupui she sel tak nei la him takin nun mangang che ti a shelin nan cheng ro chuan itel lowin engtin nge ka hlim theyang ti in alo chang ve boka yan chuan ka hmangai che kha ka in chhir lo ti in a thla a nan cheng po chu ril runa ti sha takin a chapa a top ta